Khua chhia thi a lo tho a, sarangi ka lo zui aw. Kuhva pek na sarangi, zozial pek na sarangi ka hre Na sarang vangin kan buai thei aw, na sarang vangin liamin thei aw. JV Jungte Hair and Makeup Bawngkawn ah hian lo leng lut ve theuh rawh u. Dawr thar hi Bawngkawn Bazar opposite Mizo Fed bul Zote Bakery hnuaiah kan sawn a, sam leh hmai thatna tur leh lan mawi leh zual duh tan a lo len theih reng a ni. Vun leh sam lama harsatna neite tan leh sam tlakawlh, luphut, sam nung lo, sam hmawr kak, sam thang thei lo, chemical in a ei chhiat tawh tana enkawlna tha hair oil kan siam chhuah ngei kan hmang thin a ni. Mawi leh zual duh tan pan theih reng kan ni a, inneih ni te leh event hrang hrangah inchei tir tura koh theih reng kan ni. Hair and Makeup leh Beautician course a zir thei a, sorkar certified thlap kan ni a, Mizorama show leh event lian ber ber te chei thin kan nih avangin zirlai tan experience a tha hle bawk a, kan customer te min mamawh dan a zirin tlai lamah pawh tlai lua awm lovin dawr kan hawn sak thin a ni. JV Jongte Hair and Makeup Bawngkawn, 9089 969 978. Hnute, Excel ah ila work ve mai mai ang. Ui, a chak awm viau na, mahse vawiin chu ka tlan loh ni nia. Ka tlan loh ni a, keiin lawng kan kal dawn eng nge awmzia? Nia, vawiin hi kan chhungkaw in tlan chhuak danah ka tlan loh ni nia, ka lo kal ve lo mai ang. He, a van mak em em, chhungkaw tlan loh ni te in nei maw? Nia, ka pa hian thlasik lai te ni se tlang hri leng laka him nan chhungkaw in tlan chhuak tur a tia, a buai thlak khawp mai, hei kei phei chu tun karah Chawhma chiah ka tlan thei a. I pa hi a style a dangdai thei e, chuanin chute in in dan chhuak chuanin i tlang hri leng lakah te chuan in him phah em? Awi ka hre bik lo, mahse ka pa hian in a that a ring miau bawk sia, tlang hri leng laka kan him na bik em em pawh ka hre chuang lo, mahse hei kan zawm ve tlauh tlauh chu a nih hi. A dangdai thei e, chhungkaw dang hi hri leng vanga in tlan chhuak an awm ve ngem le? A awm te pawh an awm ve mai thei sin. I pa in tha tih miau chuan zawm ve hrim hrim kha tha ram ka va phei mai ang. Aw nia, nakinah ka tlan nia kan lo ak mai dawn nia. Ram hluna official chu lukhum te i va nei nalh ve. Christmas te i hmang nuam e. Hmang nuam lo, ka ngal a dup vek. Ka ngal a dup vek a. Ka ti nge i ngal chu dup vek a. Duty ho in an roll. Duty ho in an roll. Nga ti nge? Zan an rawn round a, an ni man tur hmu mai si lo kha veranda atang khan, Kha, man turin hmun ang e! ka zuk ti a. An ni chuanin, Darren, nilo a mask bawlh amin bia lo! an ti a, min man a. A va si lo fe a, duty man tur hmu remchang lo tawn fuh palh hi hlauhawm deuh a si, hunpui lai phei chuan a hrim hrim a, i van duai thei. Eng ati Valel pek in engkhan in inthen in inthenna chhan? An inah ka va leng a, kawngkhar bulah khanin uite kha a lo awm a, Ke tahna maw ka tia ka rap a, ka rap hlum a, nangain ka ui teh ka duh zawk a tia. A ni dawn reng asin, tunlaiah mi ran ten rap hlum ngawt ngawt tawh ngai hlei nem. Nia, rap hlum tawh lo ang, ka kum thar thutiam tur chu sap tawng chuan lu ziah sak rawh aw, ka status vat duh nia. Aw, ka lo phuah dawn nia. Ka phuah ngei ngei rawh aw. Aw. Engmaw engmaw phuah dawn? Kum kum thar chu tiam tur phuah rawh tih ka phuah sak dawn nih kha. Lalrin du ka ti khan ka tawng dan zir zir suh engmaw phuah dawn? Kum thar chu tiam tur a duh a min phuah sak rawh tih nih kha ka phuah sak dawn nih kha. A va mak awm ve kum thar thu tiam te in in phuah sak ngai ni mi keipawh tun kum chu kum thar thu tiam ah zu ngei kan ti teng tun kum chu zu ngei kum ah kan puang teng. Oi oi oi, kum tin hian kum thar thutiam ah zu ka nghei dawn hi i ti ziah a, June July thla ah chuan i in leh ziah tho. June July thla te chu kum thar ni tawh hek lo, kum thar thutiam alawm kan sawi. I ruih hian i sual hrim hrim, hetiang chuan ka peih tawh lo, ka nu tlan kha ka la zui phei ve daih ang. Chutin i tlan ve ngawt thei lo, i tlan loh ni. Tlan loh ni te hi i duh duh dan hian i ti danglam a, ka ning tlat! Hrileng nen hian inzawmna pawh neih ka hre lo ve a. Hrileng nena inzawm tak tak a ngai lo, pa ber ka nia, thuneihna neitu ka nia, dan siam theitu ka nia, thil ti danglam theitu ka nia. Pa berin hrileng kai a hlawm intlan chhawk tur ka tih chuan intlan chhawk tur a ni mai. Hrileng nen inzawm tak tak a ngai lo. Tlan loh ni hi ti danglam ngun hrim hrim. Aw ti danglam reng lo chuan natna hrik in a vai hma huan ang tih lo awm a lo. In lak lui em? Ui nge ti nge ni ta bawrh bawrh. Ui ente Lalpa hruai zawk ang ngei zia chu ui ka uapui nih chu i ui kha tui ngawt ang a tia ani pawh fapa saw thau ve tho a tui ngawt ang ka tih sak bik si lo a. Lalpa hruai lah saw a hmel ka rem rum saw hei ka star lo chi rawng Lal hruai a saw thil tul lo deuh deuh sawi hi ching riau a nia. Kha BT chu i rim a va mak rem rem ve engti zia nge? Ui ka hrilh ang che. Enteh ka u bag ah maw digital water an tia mi khatiang chi kha i a vai tui thianghlim lo lut ang chi kha ka in ui kan lem chiah khawvel ti zawng a vir kha ti zawng a nih bakah ti zawng hian a rawn del a nih chu ui khumah awm char char ka che thei lo ka harh a ka rawn chhuak hlawl ui Ka ang chal tuk a, he nu hi ka thuruk hrilh ve na ber nia. Nang ka Tunlaiah chuanin tui tui in hi fimkhur a ngai nia, thalai hianin mineral water hi an ngaina riau tawh a maw? Chuvain tui in mai mai lo tur, mineral water ami te in mai mai lo tur hian khawvel a inbin thak thak mai ang. Ui, chu chu lo en teh, entir nan khawvel hi ti zawng hian a vir kha, kan lem chiah kha ti zawngin a vir, ti zawngin min delh bet, ui khum pawh ka lawn hman lo, khum tlangah ti hial ka awm ta char char a nih chu, ui mahse ka lawmna chu en teh, ka tang khan ka pa dawn tlatin ka inhria a nih chu. AUBT i exer lak dress chah kha a lo thleng tawh em? Ui, a hlawmin lo thleng a, pawisa ka nei leh si lo mahse ka pan min khul sak ta vek a nih kha. Ui te pa hlum dawn tawp. Chung hi thawmhnaw chah chu engtik a ha ka tan mai ti a. Ui hre lo ni kha zi exer la na min nalh thei ra hla ui Lalpa master hi thil hi i van man lo ei ka ning tikhan zingah mi exer an lak in tuman an casual dress nen an ti duh tawh lo ui mi kan insut pe sup sup a nalh leh nalh ui makeup pawh ka nei vek alawm thanin a tih chhiat lohna tur ang chi te. Zing exer lakna hman chi bik chu maw. Aw. A nih chu chuan zinga exer i lak chuan chhun eng i tih thin. Zing exer lak te chuan kan chau a kan mu hnup mai ni. Chhun eng mawi ti chuang lo va. Ti chuang na. Ui zi zanah kan meng rei a zingah kan tho hma chhun eng i kan tih chuang ang. Chhungte pawn min hrethiam kei te chu. Min hau peih lo u. A nih chuan zing exer lah chuan chhe lo thei viau a maw? Chhe lo thei e ui. Nula ho phei chu hrem an khalh nalh thei se ui an tight thei bawk sia. Ui chuvang chuan kei pawh a tight lampang chu ka chah ve ta patling pawn tam bawk se hrem. A hrisel a chuanin boruak a thianghlim bawk ti ve rawh. Zing boruak thianghlim te chu khum atang pawn kan dawng thei reng alawm. Chutia tunlai tleirawl chhe lo tak tak te i sawi anga exer an lak chuan kei chu exer lak khi ka fitness in a pha lovang. Tin, ah thawmhnaw man te kha hei sawi to nasa sia maw, keini chhungkaw tan chuanin exer lak hi kan tlin ve lo a nih chu. Ui, hriselna chu inhawm ve mai tur lawm. Ah, hriselna man a to duh em mai tin kan thawmhnaw pangngai nen hian kan lo hrisel phawt ang e keini chhung chu exer lak kan tlin ve lo. Ui ka ning thil hi thim zawng hlir a ni thlir a, eng zawng te hian thlir ve rawh. Ka ning a, i pa thil hrui chu ka peih lo ang mai, thim thuah hi ni hi Mosia hun lai atanga thim hi min thlah rawh ka ning phei dawn. U BT sawi kha dik chiah engah mah hian lawmna reng reng hi nei lova awm lutuk. Ei zawk nge lungdai ah Christmas hman dawn mi hrilh rawh. Valpek Christmas zo tawh nakum ai zawt dawn nia nakum ah aw. Min cho mi. Ka hre lo ka hre lo. Min cho suh se ka ka tih mai mai chi ka ni lo nia aw. Boss te ka lungawi lo khawp mai. Engtizia nge ni ta Vanlalpek? Ka lungawi lo. Ka lungawi lo. Vanleitlawng hian min ti duh dah khawp mai. Ka lungawi lo. Engti a tih che a Vanlalpek? Vanleitlawng hian Korean duki ang min ti. Powder in hnawih pawn i pu ve lo, i grey min ti. Ka rilru hi na khawp mai. A, chutiang te rilru natna tur a awm loh chu Korean duk te chu i ang ve hrim hrim alawm, huat tur engmah a awm loh chu. Engati nge zu te in reng reng a van lal pek? Aaa, min hrethiam lo ka rilru hah. Ngati nge pek i rilru hah a? Ka rilru hah zu ka in. Ngati nge i zu in chhan an zawt che lawm. Ka rilru hah zu ka in. A a buaithlak em mai a tlungtlawm vak phei pui mai teh kha ti chuan khawlai te buaina te siam mai ang. He kan phei kan phei dawn ang kan phei khawp ang ka maste min lo ning a ni maw he kan phei khawp ang. Phei ro val val te. Vai khat mah ka rawn tawh leh tawh ngai ang che. He phei ro a zia lo mang e aw kan hun puiah te hian kan thalai te an rui suau suau mai chu ni se. Inkhawm theih loh, inhmuhkhawm phal loh an ti a. Bazar ah kan pungkhawm leh luih luih a tikhan thalai an rui luih luih bawk a, buaithlak mang e. An rui luih luih reng ang chu fate tana entawn tlak hian awm hek lo che u. Entawn tih ringawt. Nu leh pa te hian fate mi entawn ching kan duh hleinem. In entawn ang tih laiin exam pawn mi entawn suh u kan ti zia lawm. Entawn tur awm loh vanga nun chhiat vek ringawt. Nangmahniin aw nuat ve ula entawn lovin mi entawn hi ching reng reng suh u. Nangmahniin nung ve rawh u.